Chỉ bày lê vek ule. Tun lai chu hei ka COVID ve a. Ka o te ngai thak anum lau sa to na ka lain. Mi lau she thia manga. Tun chung video a chuanin in nei ma khan ka lau she lova o. Ti Gary Chapman a zia kha kan soi chun zo manga. Things I wish I knew before we got married ti khani a. Paruk na thleng ka video ma sa ka soi to a. Abak zong hi ta hian kan soi le do na ni. Kopui ngai zong emo inei ni chuan lau share ve ta la. In la in nei lau phei chuan atang kai viau do na ni. Pasari na tanga abak zong kan soyang. Pasari na in nei ma a shiat cha ati chu. Toilet hi ama in alo fai ngot thei lau. Ti hi ni mau mea. A zia chu bual in emo. In thiar na in. Kami ringot ka akok lava. In chungkur che chung changa ni. Kan duty ve zok ka nupa akhan. Aziak tupa hi anin nei ma chuan an mani in lama khan. Toilet hi ti fai ngai ti po hi ashe lau ani. Achan chu ati fai ngai lau. Achung te anu te hau khan an ti fai chin ani. Tun lai tlangwal tam tak te pon in ti fai ngai lawa khatiang deuh kha ni. Ti fai ngai in su ka ngai ti te po kha ashe lem lau ani. Mase chutia anu puinen anin nei tak nuwa chuan an bualin kha aron bal. Aron dum deuh ta ni. Ti chuan an nu nena khan kan bualin hi ava bal ve atia. An nu khan iti fai hun ka nga kani kha alo ti bok sia. Chuta tak chuan in mu thiam lau na conflict kha aron thleng deuh chho ta ni. Ti chuan ti fai dan te kha anin zir tir chho ta a. Chumi toilet ringot ani lau thil dang tam taka po. Thleng sil te pon theya chuat no te. In chung che thom ti ang renga khan. Tu ti tur zok nge ti a khan an buai zeu ta ni chu. Mandewa kan pi pu te hun la yang a kha chuan. Duty kha chiang mani. Mipa in chungkur mamo le himna. Eile in te an ngai to a. Meichia in chung lam. Ti khan an duty a khan an chiang mani. Buai na kha lau. Mase tu na chuan ani to lawa. Abikin khopui lam ang chia phei chuan. Meiche na le mi pa na hi sang to lawa ni. Kanin nei ma chuan. Tunge vokcho pe chinang. Tunge vokcho zong chinang. Tunge rezai su chinang. Ti lam pang kha kan lo ngai tua ngai lo tlang puya. Fa kan nei nga kan hlim dan turte. Katiang anuam lam hlir kha kan lo dream china ni. Hetiang in chung kor duty lam te hi. Discuss ve fautur in nei ma in. Achan chu kan chor chuan na chung kwa kha ain ang lova. Entirnan ibial nu pa kha patay matak le in chung chet po she lem lo alo ni a. Nangma ami pazok la farnu nei. In chung khura che ngai lo engma ti ngai lo. In chung chet chu mei chekuta da vek ang chi chung kwa in lo ni chuan. Inin nei huna khan mi pathat chelut tuk mu khan a mu thei che a. Alo phut ve sek thei che ni. Ti chuan ami pa la khan mei che that chia. Mei che na a po pasal te phut tlat ni in alo mu ve le thei bok che a. Khatiang te kha in hau na te nau te chuak thei tu kha lo ni ta ni. Aziak tu thuro na chuan in nei ma in chung kwa a mei che rol le mi pa rol. An seilen na a an kalpui chindan kha soidun ni se. Ti chuan mani thiam zong le nuam ti zong ang ten duty kha in semta se. Hi apoi mo lu toka. A mei chia zokin ei azong ve emo. Tunlai anga feminist ve tak emo. In chunga ompui chor chin an lo ni phei chuan. Nu berin na a tho lawa. In chunga en kolani hi chuanin in phut na hi omvak lawa. Masen nu ber na thok chuak ve ani phei chuanin kanga khan buai na kha om thei ta ni. Chu wangin in toilet kha ama a fai ngot ani lawa. In vokcho te po ama aron in zong ngot kha ani lawa. Ati ve ngai lo zok po in. Ati tu chunga khan lom thu te soi ve fau kha thani. Parian na chuan plan for handling our money ti a. Poisa chung changa kan ngai dan le plan te lo soin lo ruwa man lok ni ila. Hun lu tam tak kha in ngir ngau nan kan khoral lo mai tur ati le boka. Hi poimo le boka. E in bill te fee te khon te sep te hi atama tun la ya phei chuan.
chuwangin in dai chang a khosa tur tan phei chuan buai thlak ve don ani in nei ma a ngai to lok ve kha nga ya chumi ani mai pialama chuan aziak tu soidana ei khople kopor na tok omnom tok vel kan tho chua fa te an la omlo phei chuan money problem kha a omwak lo atam wak lo ma se sumin tho chua dun tam chuan sum problem po kha aron pung ve zel do na ti ni sum kha engtia mane chin nge inin lung ruala inin lung rual lo nupa ni chuan sum po kha ta bik kha ani theito lova aba chu in ba ni a ipuk chu in puk ani zel to a I tho chua chu in paisa chu tiang ril ru iput theilo chuan in nei turin iril ru kha ala in pe lo ti na ani ati ni ti chuan sum po chu in lo thok chuak tam ta te renga khonge in sum chu kalti rin du sum kal chwa na tur hi kong thum lian tak a oma asoya pakhanna chuan savings in khol du mi takle mang huaw huaw mi chu in mil har dawang pakhat rim mina thoka pakhat thil le nuam ti ang chi te khatianga khan in mu thiam lo na kha thleng theita ni soidu na ngai panina chuan sharing sem chwa chung changa soma pakhat pek te kha indu ve em nge pakhatina uitlat ti te I chung te sumin kan pui jingbik min pot jingbik ani lopon I hlo hi I chung te nan hui veka engtin nge inu pui fanau te hian enge kan man ve don khating chia khan buaina kha lo thleng thei ni ani lopon tun thla chu ka chung te pui ve to ang ti ang chi te khang te kha buaina ir chwa theina kha lo ni a mechia phei chuan mamo ten lo nga ta ni neu kha atam thina in nei ma a thei chin kha soi felte in siam remte angai thina ni pathumna chuan spending engtin nge man cho ang pakhatin a game satana amamo ringot leya in chung khor mamo ngai to silo ang chi te ani lo pon pakhatin a make up le khateng perfume ringot boy puya in chung khor mamo ngai to silo ang chi te in sum man na khan in lung rualem pakhat ti taw reng thil le ngen ren an chi te kha a puitling lo zia ta ni khang te kha soidun ve masak te poimo anga chumi pialama chuan tunge sum vongang ti te tunge expense checkang ti te nupa chu sum dong partner ang deuh hin ni a anin lung ruala an tho hauna kha a thatanga yani pakwana chuan nupa nuna inti lung oiton na hi thil automatic ani lo ti kha ni a he chu a hran pa hlakin video kha ka siam to a chu wangin ka soinon to lawanga le in lo tan kha chuan indu lein lo enanga ti chuan somna a hian kan hriat sa ni alang ma se kanin puat cha lok ngai lem lo chu nupui pasal kan nei hian an man ni ngor kha kan va nei lo marrying to a family atia an chung kwa kha kan va nei telve tinani abikin kan nam ti dana phe chuan me chebik tan an va thlulu top ta ni ami pa ngor khan va nei lawa chung ko ti dan phungte an kal phungte kha an va pum ve top kha ngai to ta ni aziak to hi sa pania western lama po hetiang boina an nei chuan keini mizo culture a phe chuan atam le zual don te kha achiang rengani mi pa po an bang chuang lawa tunlai then khatte pun noina tam em chu anin lam hlira kan leng bik ti te an ina a leng jing ti te abikin mau ang chia te achung te chi angai sak ti ang reng amau nu le anu in milau ti ang chi te atam em ani farnu te ne na in millau ang chi te hemi pialama hian famasa nei te phei chu an fa te thleng khanin in va nei tel vek donani chu in ngai to chian le zol kha angaya abikin nu thloi te pathloi nei tur ang chi tan phei kha chuan chu wangin a mihring pakhat chau khani lo tu pon kan chung te min mangai pui thei tu tur chu kan du vek ani khatiang khan mani khawa in chan zel taila in ngai zon lai te hianin chung komi zia te ti dan kal phung le chin than te du lo zong te du zong te in zo ve chin tur ani kha in len po a that na kha ni ve in ngai zon lai in len po ang chi te
nu patam takhi chu chungte wanga buai hi an tam em em ani entirnan buaina then khat om thei chu an chung khwa khan ti dan thana Christmas chohlui kil ho a in mu khom ang chi te kha an lo ti zia thin ta ni kha entirnan ini nei hnu khan alo rem to lo emo khatiang ani kha chuan nangma kha an lo pu dei thei che chu wangin chung ko pahni in ti lung oi ton na le nu pa po lung oi ve ve thei tur khan engtin nge in ti ang jing lama le lama eya tlai lama ale lam zo ka chohlui kil ang chi te kha achi angem ti te Christmas a le lama eya emo kumthara le lam chung kwa zo ka chohlui vakil ang chi te hi khwa hmuna chuanin azia viau mai theya mase khwa hmun lawa khan boithlak na kha omle ta ni chuta tak chuan engtin nge inin rem siamang enternan kum ina hian ami palam chung te na in hmanga anakuma a me chelam chung te na khadeng te po khan rem in ruat theya mani chung te lam emo mani kholam ani lo wang mai khan poisa om lo ti reng bik te kha affair don lo ta ni mi palam tan mani farnu te emo nu le pa te mi zia te kha inumpui tur hne na khan ishil masakha apoimo em don ani afin thlak viau bokang achan chu inupui chu insung kwaron intulu tur ani awangin chu tiang te te chu in nei ma le in nei hnuwa po fair taka in soi hawa in ti tu dun te kha apoimo in atangkai viau dona achan chu in mu thiam lo na hi chung te awanga chuak hi tam taka thleng thin ani sompa khatna chuan sa khwana le Christianity kan rin dan te mizawa chuan sa khodang vak hi kanom lova namdang nei po in Christian tho hi an nei tlang pui ni in alang ani Christiana po chuanin inge kan rin dan ti te engko shanang loi nge kan ni kanin nei hnuwa engko shan zo ka nge kan loyang ti te chung ko then ka chu in khata tang po in ko shan sang sang a loi te hi anom thin ani ke po in ka mu ve zeu zewa I ko pui tur nen khan tharau nun lam te hi in soi ve ngayem in nei tum ve ut to in hetiang lam ngai tua dun na chang in la shemi alawani chuan puitlin lo na zia che khat ani e atia ziak to hian pakhat in khom ngai mi alo ang chi te pakhat in khom ngai puimo em khatiang si te kha in lo ni em faten nu le pa te chu an enton don si chewa chu wangin in ngai zon lai in khom pe deuh in nei hnuwa that chele em si ang chi te pakhat chung in khom ngai puimo em pakhat in tul ti lem lo te khaga family plan a chon atel ve ve kani in soi lok lo emo ani chuanin in nei hnuwa khan boina te sep kha a chuak ve theya in nei hnuwa a that hun ka ngak ti reng mai kha chu pe ilo chin te kha a thleng thei ani chu wangin tharau nun le rin na le kan Christianity lampang chungchang te in khom pe le pe lo chungchang ang chi te po kha in nei ma a ngai to lo kha thil thata kani don ani chu ato ber som pani na chuan kan personality kan ni phung kan zia hian kan nun danemo behavior kha a ngong ne hle ti hi ni a chu chon nu panun in lai chi na kha a ngong na sa hle don bokani mishing te hi kan in anglo kan dang lam vek ti chu kan sia ma se engtiang che adang lam nge kan ni aziak tu pa te nu pa hi soile ta thinila Gary Chapman hi morning person anti ang thoma chi le zanlama mu ma chi ang khani a anu pui ve thung hi zanlam meng rei chi thoma ngai lo khani ve thung ani in nei ma alo dream vel dana chuan annu nen hian tuk chuan ten ei du nanga tikhan romantic devin anti vel thin tura khan alo suang to ani chu tiang chu athleng talem lawa annu po in anin nei hnuwa chuan zan rei thleng ten movie te endunin emo lekha te chiar dun tur te khan alo dream ve thawani athleng dik bik chuang lawa chu tiang chi te po chu in lo om ve mai theya khata ta khan mani nupui te mani pasal te an personality kha za sak ve tura ti ni
I du dan ang khan ve kher turin phut lola achan chu adang lam ve ni mai chu wangin ani nu pati dana chuan entirnan pakhata thoma wanga pakhat kai tho ve kher lowin pakhat po in mudlui tir emo menlui tir tum kher lo khan entirnan Gary khan nu panun zan lama alo mang du ni chuan tikhan ma taka khan an mang maya khami hnule lampanga kha chuan an nu kha mudlui tir kha atum tal kher lawani zalen na kha ape andang lamna ve kha anin shia thiam saka tikhan reman siam ti nani khateng te pokha kan lo practice ve theya hetiang nu pa in lo omani chuan anin nei ma te kha chuan in lak khering na nemo romantic stage kan ti hun la ya phei chuan Gary po hian an nu chu zan khwa in amen pui pe thawani mase kha kha in nei rei hnuwa chuan ami zia dik tak alo langa a pe to lawani tuna in bial pa te po kha inin rim lai chuan in tir phar lop thei mai thei in nei hnuwa chuan a thei to lo mai thei bok zia sang kha kan neya zia sang in ang lo theya a soi lang sar zwal te chu pakhatna half full or half empty a eng zonga thlir chi nge a thim zonga thlir chi a tu ve po kha ris lak huai nge huai lo hei hi sum lama po ni zwalanga sum pe pung tura ris lak ang chi te pakhat doi deuh alo ni a pakhatina ris swal phei chuan in chhuah chalna kha atam don ani ani lo pon len chhuah te zin kho thong ang chi a te po pakhat doi deuh ani chuanin a thim zong hlira thlira pakhatin chhuah ve te alo du ve phei chuan a buai thlak in hir ngau na kha thleng thei ni chu pahnina chuan neat nicks le slops che thiang hlim thlep le che top ve deuh che polo ang chi kha in ngei zon lai vel chuan kan in ti fresh tlang pui mase in cheng du nanga inzia aron lang chho don ani mi pa po che thiang hlim kher khan deuh an om ve thawa hemi bi khi in nei ma a hriat thei dan chu an ina I len chang te a room I hmu chang te emo a lir thei chung en kol dana te khan tam tak a hriat lok thei bok don ani a dot le a chuan chong le thil in shil thu hla hian then kha chu in soi thol chi an oma har sat na le thil dang thlenga po khan mase chu tiang ni ve mi alo chu an om ve le boka ngoi renga tuar top chi angte ka tiang phei ka chu a buai thlak ve deuh hlek thina han zot po ni la min share kha an chak miaw lowa ka tia tor top khan du thina ni khang a khan thuin mulo te emo amuta offering mai hanti ang chi te po kha thil om the ani a palina chuan partner te control chi le midang thu rel sa zom top chi khanga khan a then chuanin control te an lo du lo theya in nei na chu zalen na om mi alo angten an ngai pha thei bokani chu wangin I partner kha mi thu zom chi nge ni a aro rel tu ang chi midang va control vek tum po kha thil tha ani berlem lawani pangana chuan easy going mi olsam tive theizel chi le ngai tua chiang masa a thil om ze nei lo nia lang chu ti ve chul tilem lo ang chi te khan om ve le boka khang kha in shiat chen lo chuan phun noina thleng ve thei thawani a entirnan nu ber le faten mela kalan du a pa berin hawati tat ang chi te ta khan thuf soi fel ngai kha om thina ni nu ber te khan enge kalan du chan enge pa ber khan kal ngai lo nia a hriat na chan kha tiang ang chi te kha parukna chuan the organizer and free spirit ti khania thil plan fel thip thlep chi le chul tilem lo chi thlengsil po da dan hoi zong nei thlap zin tur po a thani thlatum vel in ruwa man lok ang chi te chu tiang ni velem lo han so mila man ngal mai ang chi te po khan om vele bokani heta tak hian abikin mi pa te inu pui tur kha ron loi lu tur zok ani awangin ami zia hri chiang masala I chung te bula po khan hriat tir masala thomat viau tur ten an lo phu tem inu le pa an chim li mem
in nu tur kha ain adjust thei angem ti te mi ze shan theu kan neya in thlak sak ngot chi po kha ani lem lo ani tunlai a chuan mote an tho ma tur ani tir ngot chi po kha ni to lawa in nu kha in lama engtiang in nge khosak zal lama na thok chi nge online na ei zong nge kha tiang chi te po kha ngai to chian angai to ni tunlai a chuan in ra be na chi khat kha ani ve thei in ngai zon lai chuan kanin mil viau ani theya chendun huna khan kha tiang kha ani reng chho thei lo mai thei chu wangin kanin nei hnuwa har sat na kha aron thlen ngal tup tup emo in nei ma le in nei hnu kha adang lam viau lo nan khan in nei ma in heng te te hi ngai to fela chung kwa te po in hriat chen le do kha thilpui mo takani don ani chu ole heti zong hi ni a ilo tangkai pui nge ka be se ya lepeka kani mole tho do nia